Tukchhuak nuam ule, vawiin chawlhkar thar hmasa ber atan hianin thupui lungpui chunga in sak chu tih thupui hi kan zir ho leh dawn a ni. Lal Isua tehkhin thu hmanga thupui hi dah a ni a, he thupui hi engtik lai pawha pawimawh reng a niin ka hria a, lungpui chunga in sak han tih hian chenna in house building kawk deuh mah sela a tarlan tum tak erawh chhungkua mihring a ni. Kan chhungkaw inngahna hi eng nge tih kan hriat nan he Lal Isua thusawi hi darthlalang pawimawh takah kan hmang dawn nia. Pathian thu Mathai bung sarih chang 24 thu hi lo chhiar leh hmasa ila. Chutichuan mitin heng ka thu hi hria a zawm apiang chu mifing lungpui chunga insatu nen tehkhin tur a ni, a ti a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Bible thu hi tam ka chhiar lova chhan chu kan hriat tawh hnu a nia ka ngaih avangin thui tak ka han chhiar hran pa ta lo a ni e. Engvangin nge Lal Isuan he tehkhin thu hi a sawi zawhna pawimawh tak a ni. Lal Isuan he tehkhin thu a sawi chhan chu mi tam takin Lal Isua hmingin damlo te an ti dam a, ramhuai te pawn hnawt chhuak a, thil mak te an ti a, Thu te an hril thin a ni. Nimahsela chung ho chu Isua'n a hre ngai miah lo va. Lal Isua hmingin chung thil te chu lo ti ve bawk thin mah se, amah Lal Isua hi lo intihre em em mah se Isua'n a hriat zawng mi an ni lo. A awmzia chu heng thil mak titu te hi Isua-ah an innghat lo va, Rawngbâwl ve reng mah se Isua nen inzawmna an nei lo. Chuvangin Isua'n a hre ngai lo tlat a ni. Vawiinah hian hei hi thil pawimawh lutuk mai a ni, kan ram tana a pawimawh em emin ka hria a ni. A chhan chu heng ho hian thil mak ti mah sela, anmahni an fel em avang te, an that em avang te, an thlarau em avang te ni lovin Lal Isua hmingah zawk khan thil tih theihna a awm a. Lal Isua hming thil tih theihna zawk khan khang kha a thlen tir a ni. Tehkhin thu hmanga warning na thu helai hian kan hmu a. Isua hminga rawngbawla a duh zawng ti nia inngaite chungchang thu Lal Isua'n he tehkhin thu hmang hian a rawn sawi a. Tichuan Lal Isua'n he tehkhin thu hi a sawi chhunzawm nghal a, Chutichuan mitin heng ka thu hrih a zawm apiang te hi mifing lungpui chunga insatu nen tehkhin tur a ni, a rawn ti a. Chu tehkhin thuah chuan heti hian a sawi a ni, Mi pahnih an awm a, in inang chiah chiah an sa ve ve a, an insak chu a design pawh a inang a ni maithei, a len zawng te, A intiat chiah chiah pawh a ni maithei. Amaherawh chu danglamna awm a ni. A danglamna chu a aa zawk chuan ṭiau vaivut chungah a sa tlat mai a, a fing zawk chuan lungpui chungah a sa thung a ni. Hun engemaw chhung chu chu in pahnih chu lo ding dun ṭhin mah sela, ruah lo sur a, tui a rawn lian a, thli a rawn thaw a, a rawn thaw vuk vuk a, hetah chiah hian a inngahna in, An danglamna rawn hril ta a, Ṭiau vai vut dup mai mai satu chu a in ban te kha tui zang khauh khanin a a rawn hreuh a ti khanin a tlu a, a len a, a sawp chu na tak mai kha a ni a. Amaherawh chu lungpui chunga in satu erawh chu a foundation a innghahna kha lungpui a nih avangin tui lian na tak mai pawh khanin a rawn ti chhe zo ve ta lo va. Tichuan ruah rawn sur chuan tui Rawn ti lian zel mah se, thli te rawn thaw vuk vuk mah se la, a inngahna lungpui a nih avangin nghet takin a ding ta thung a ni. Chu chu a ni. Lal Isua'n he tehkhin thu a sawi hian, Chutichuan mitin ka thusawi hria a zawm apiang chu mifing lungpui chunga insatu nen chuan khaikhin tur a ni a rawn ti ta a ni. Vawiinah hian kan ram dinhmun kan en chuan compensation ram te kan inti mai mai a, hmasawnna tura sorkarin hma a lakna NLUP kan tih te pawh hman tangkai tumna awm lo va, dinchhuahpui tumna awm lo va, kan duh ber chu a sumdawn kha a ni ringawt mai a. Mahni dinhmun insiam tumna tak tak kan nei lo va, kan ram hian a zawn ber chu Pathian hmel zawng lovin sum hi a zawng nasa a ni. Kan mamawh kan sawisel reng reng lo, amaherawh chu. Hemi ngawt hi Pathiana kan neih tawh chinah chuan a dik leh dik lo te kan thlu tawh lo va. Chung ang dik lo tak taka kan inchhek arbawmna kaltlang te chuan in ropui tak tak te in chhawng mawi tak tak te din mah ila, sual avanga harsatna te leh sual thli te rawn hrangin a min rawn tih mang an tak tak chinah chuan lungpui Isua in satute chuan hlauh tur an nei ve tawh lo. Ṭiau dup a tih khawvel thila innghat leh he khawvela a chatuana awm reng tum ang maia dik lo tak taka inchhek arbawm a, chutianga awm hmun a beng beltute erawh chuan hlauhna leh thlabarna an nei thung dawn a ni. Chuvang chuan vawiinah hian kan chhungkua ka mimal nun hi engah nge a innghah? Isua ang nge a innghah khawvel material thil ah tih hi kan inzawh a pawimawh em em. Lal Isua'n mifing a tih chu he tehkhin thu hmanga inzir fing a, a thu hrih a zawmtu apiang te chu chutianga mifing lungpui chunga insatu nen tehkhin tur a ni a rawn ti ta a ni. Helai Lal Isua'n a tehkhin ah hian ṭiau dup a tih hi khawvel thil a sawina a ni a, lungpui a sawi erawh hi chu amah Lal Isua sawina a ni. A kohhran a rem chhohna tur pawh he lungpui chungah a tih kha amah Lal Isua sawina a ni a. Thuthlung hlui atangin Pathian chu lungpui nghet a tia tehkhin a lo ni tawh thin a. Thuthlung thar hun thleng pawhin Pathian chu lungpui nghet anga tehkhin a ni thin a, bihrukna hmun, himna hmun a ni fo thin a ni. Chuvang chuan Lal Isua'n hetah hian lungpui a sawi hi amah a ni a. Amah innghat te chu he khawvelah hian natna hmang te, cancer hmang te, hri tha lo rang rang vanduaina avanga natna hmang te pawhin kan taksa hi lo awng rawp mah sela, kan chhunglam taksa chu nitin siam tharin a awm zawk thin a ti a ni. Tirhkoh Paula'n chiang takin min hrilh a, chuvang chuan Isua innghat te hi chu cancer te hian an chatuan nunna a ei chhe thei lova, Hiv aids natna te hian an chatuan nunna hi a ei thi ve thei tawh lo va, a khawvel natna rang rang kan tih, a hepatitis kan tih te, TB kan tih te, covid kan tih te pawh hian chung ang a Lal Isua an nunna thuh ruka chu a ei chhe ve phak tawh lo va, an chhunglam taksa hi nitin siam tharin a awm zawk thin a ni. Chuvangin vawiinah hian ka mimal nun leh ka chhungkua hi engah nge ka nghah? Tih hi kan inzawh a pawimawh em em a ni. Ringtu hi mi chi hnih kan awm thin, Isua a innghat, true Christian an tih leh Isua a innghat zo vek ngam lova, Kohhran kaltlang leh Isua hminga activities an thil tih an activities a innghat thin. An nunin a Isua phat phat thin sia kha an awm tlat mai a, chung ho chu false Christian tiin Paula chuan ringtu der tiin a chhuah tawp mai a ni. He ringtu chi hnih te hi mita en a hriat hran mai theih loh, an danglamna hi a ralmuanna hmuna hmuh fiah theih loh, amaherawh chu harsatna hmuna lang fiah thin a ni tiin chiang takin Lal Isua tehkhin thuah hian kan hmu a ni. Isua innghat ringtute chu chung harsatna te chuan rawn nam sawk sawk mah se an nghi ngai lo va, ruah thli leh tui lianin a rawn su sawk sawk mah se la, an thla te pawh phang ru ve det det thin mah se la, Isua lungpuiah an him reng thin. Ṭiauvuta in satu erawh chu a in te nalhin, a design te nalhin, a chhungte thuam nalh mah se la, harsatna ruamah Chu in chu a a tlusawp fo thin a, chu chhungkua chu a tlusawp fo thin a, Isua a innghat lo, mihring leh khawvel thil a innghat chu a ding chang tak tak thei lo tih hi Lal Isua tehkhin thuin min tarlan sak a tum chu a ni. Vawiinah hian kan chhungkaw himna tur chu Lal Isua inngah mai hi a lo ni a. Engin nge kan chhungkua kan din? Chatuan lungpui nghet Isua Krista ah kan innghah thar fo a pawimawh a. Kristian chhungkua chu Lalpa chenna Isua a innghat a nih fo theihna turin nitin Pathian hnena inhlanna leh inthawina nung chhungkaw maicham vawng nung reng mi kan nih a ngai a ni. Thlarau zarah chhungkaw nuam, thlamuanna leh hahchawlhna chhungkua chutiang chu a ni thin. Isua avanga khawvela danglam ngam Kristian chhungkua tia mitena an hriat ni tur khawpa khawvel bawlhhlawh kai lova kan insiam a, Lal Isua chauh kan inngah a, Isua avanga dik tak leh fel taka thil kan tih zel hi. a pawimawh em em a ni. Tisa thila kan duhamna hian kan thlarau nun a ei chhe thin tih hria ila. Chuvangin tisa hausaka thlarau rethei ai chuan tisa a Lalpa avanga kan ngeih lova thlaraua kan hausak hi a pawimawh zawk a ni. A nihna takah chuan Lal Isua a zirtirte hnena tawngtai dan a zirtirnaah pawh khan duham a zirtir lo nitin ei khawp kha kan lungawina tur atana a zirtir mai zawk a ni. Lalpan a thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, kan ram hi ringtu ram ni mah ila, duhamna in i hmel a ti bal a, Pathian nung sawichhiatin a awm thin a pawi kan ti. Vawiinah hian he Zoramah hian i ram lo thleng leh sela, i ram chu lo lang fiah leh sela, i duhzawng vanan tih angin leia miten kan tih theih nan Thlarau Thianghlim hnen ata harhna dik tak, sual sim harhna te hi min pe ang che. Vawiinah hian Lalpa lungpui chunga in sak tih thupui hmangin i thuchah kan puang chhuak a. Kan chhungkaw innghahna leh kan mimal nun innghahna hi he lungpui Isua hi a tharin lo ni leh rawh se. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.